Good Monday, good morning, Monday morning. Vawiin hi April ni 14 a ni a, 2025 sorkar chawlh a ni a. Sorkar an chawlhna chhan hi Bohag Bihu niin a lang a. Sorkar office ang chi sorkar hna hi chuan national holiday a awm a, India ram pumpui chawlh a awm a, chuan regional holiday, restricted holiday an ti bawk a, awm ve leh a tah chuanin anmahni region theuh entir nan Maharashtra ah te Assam ah te West Bengal ah te Bihar ah te mahni area bik tan a chawlh khawm a chuvangin vawiin hi keini north east ho tan chuan Assamese ho Bihu Bohag Bihu ve a ni a an Bihu an festival pui ve ber a ni. Kawng dawmin an lam awt awt, kawng dawm an lam awt awt ni chho vel kha ni tih kha hrial a chu chu North East angin kan chawl a bank te leh office te sorkar reng reng pawhin an chawl a keini pawhin kan hmang tangkai anga tunah hian tukin zing Monday zingah hian kan tum ber chu vawiini vanglaini chhuak Bangladesh ho hianin Sunday an tih chhuah loh vang hianin ih Monday tin hian Sunday leh Monday inkawpin an ti chhuak thin a chu chu vawiinah pawh hian Bangladesh Mizo Daily since 1978 maw upa tawh khawp mai Bangladesh vawiina a kal tluang Mizorama chanchin bul lar ber darhzau ber leh kan rin ber information kan lakna ber a ni ve a ni chuan vawiini. April ni 14, 33 leh 14 combine a newspaper hi ka rawn analyse dawn hei vanglai ni kan keng a vawiin vanglai ni maw newspaper an chhiar dan tlangpui mi mi changkang mi pangngai ve deuh hian an chhiar dan tlangpui chu a front line an chhiar phawt a vanglai ni kha front line C_C_S_S hnuaia thawk ten ni thum chhung sorkar a lungawi lohna an lantir dawn office kai siin pen down strike an tia. Chu chu nia front page an chhiar phawt a chutah back page kan chhiar leh a back page ah mizo mipui chungah ka lo awm a apuia footballer ka ngaihsan em em a ni apui hi lehkha thiam bawk si footballer a ni maw chutah intih eng emaw ve deuh inti changkang ve deuh ho chuan hetah editorial kan chhiar thin ta a ni dawn ti sei tih an ziak a vanglai ah hian. I tum tak chu mitchhiai meuh a han mitchhiai meuhin han tin la thil dang chu a phe ruai mai ang a ti a ni khawp mai hei pawh hi changkang khawp mai dawn ti sei tih hi kan tumah kan chiang tur a ni a behbawmah ni lovin maw chuan Aizawl a kham te ngaihven a tul tih hi ka tui em em subject a nia chuan chumi hnuah front page ah kan let leh a front page atang hian kan han chhiar chho tan ta a ni. Chuan front page ringawt pawh hi chhiar tur tam lutuk a awm a chuan Aizawl tih te a awm a chief minister leh tribal welfare hotu inkawm tih te mla in kawng siam mek en dik dik thei buai chi a awm a ka tui heta national a awm leh a international te a awm chho a ka tui em em chu ngaihdan phek hi a ni maw ngaihdan phek mizo tlangval in tih te kha tih hi ka chak a christian leh literature hi chu ka thuk vak lo a rinfel a che deng. Hei hi Delhi a awm niin ka hria changkang khawp mai rinfel a che deng mahni ah amah chu ka hre chiah lo ni awm ang aw tiin Delhi ah ka inkhawm na a rawn kal a lehkha thiam Pathian thu tui a nih hmel a ni chuan deidanna bang phen atangin a unau theih a inhmangaih theih tih a ni ka support nghal hmak a ruihhlo dawr kan la ti tak tak lo em ni tih lai te a awm a ruihhlo dawr kan lut chiah bawk ang a Myanmar a magnitude 5.5 a nine lir a nghing leh tih hi kan en ang a tin kan u kan thianpa ve tho Puisi Vanlalruata PTI correspondent ni thin chu chuan pension tawhin ka hria in Assam Rifle luah ram chei hman tangkai chhoh dan tur a rawn ziak hei pawh hi ngaihnawm fu ka support fu ni tih khan sawi duh a ni chuan hmasa berah kan lut anga front page atangin C_S_S hnuai thawk ten ni thum chhung sorkar a lungawi lohna an lantir dawn a ti a ni chu chu ni thum chhung chu ehh thawh leh ni lai ni lai thawh tan a nih ka ring a. Friday kha chawl a ni leh a maw April ni 15 aw naktuk a nih hi April ni 15 60 17 khan pen tool down strike an nei dawn a an thil phut te hi kan chhiar chhuak kan chhiar thawk thawk a C_S_S hnuai thawk ten ni thum chhung sorkar a lungawi lohna an lantir C_S_S kan tih chu Central Sponsor Scheme Central hian scheme hrang hrang a rawn nei a. A thawktu tak tak chu central atanga rawn kal ni lovin supervisor level a rawn kal mai thei a, an mi chhawr te kha local mi a ni tlangpui ta a ni state mi kha a ni ta. Chuan chung state mi te chu hemi scheme a zawh scheme atana rawih an nih avangin permanent employees kan tih regular employees ang hi a ni chiah lo va ih hemi scheme a zawh tawh chuan bang leh mai thin a tin a inrawih dan pawh hi sorkar hnathawk chu ni ve teh meuh mahsela chi regular employees kan tih anga C_C_S conduct rules hnuai ami an ni ve lo a ni chuan all Mizoram eng nge ni hei all Mizoram C_S_S employees coordination committee an ti a. Inan thil phut thenkhat te chu pakhatna ah provisional employee state contract te tana an maw te te tan an mamawh anga departmental promotion committee awlsam taka sorkar a siam sak thin ang hian C_C_S employee te tan D_P_C siam ngaiah leh corresponding post siam rem a tul dan zirin equivalent temporary post siam ngaiah min siam sak turin kan phut. Tlai kan sawi duh chu. Hemi C_S_S ah hian a sponsoring ah a pawisa a fund rawn kalna kha central fund a nih avangin state kha implementing agency implementing department a ni ta tin horticulture a ni emaw fisheries a ni emaw tih ang chi te kha a ni ta a ni. Khatah khan sorkar hnathawk hovin a D_P_C an nei a promotion nen kan nei ve duh. Ti a ni dik reng an duh an duh duhawm tak a ni duh duh tur a ngei kan ni vek hrim hrim an ni ang pawh a ni ve ta ila C_C_S hnuaia thawk te hi hmasawnna hna hrang hrang thawktu leh sorkar kut keh ber te zinga mi kan ni a ti hei dik na em em chu tunlai hian kan hriat chian tur chu Mizorama state sorkarin hna a thawh tam ber zah sumhua tih ila dik hial awm e. Zat sawmkua deuh thaw hi C_S_S, Central Sponsor Scheme, hnuaia thil kal awm a ni. Medical Department a ni emaw, Fisheries a ni emaw, Horticulture emaw, P_W_D thleng pawh a ni rawh se. State ina pawisa kan neih atanga keimahni project kan siam ve hi a awm mang tawh lo a ni pawisa kan neih loh avangin. Chuan Central sorkar ho hianin, Central sorkar hianin ih India ram state 23 na a nia ka sawi fo thin chu Aizawl pa kan nih hian ih ih Delhi a pa Delhi pa Lucknow a pa ih Bangalore pa te nen khan central sorkar mi kan ni vek tih ka hriat ve bawk tur a nia chuan central sorkar hi zuk tawng pawng dah hlat vak lo tur keimahni central sorkar mi ve tho ka ni tih ka sawi dawn a ni chuan central scheme hi Mizoram ang state te leh pawisa nei lo rethei ah chuan. An thawk lakna an oxygen lakna sum leh pai kan hmuhna leh hlawk an inpekna ve ber a ni a. Chuan central sponsor scheme hi nihna takah chuan state ina kan duh duh a kan pawisa kan hmang a, lo fu leh lo pawh kan ti leh ang mai thin kha a ni lova. Central hian scheme mumal tak an rawn siam a, a ngaihtuahna a idea kha central sorkar atang rawn chhuak a nih avangin Mizoram sorkar emaw Mizoram sorkar kal tlanga hnathawktute pawh khan state sorkar angin an pawisa hmuh hi state in a siam reng thei lo a, scheme kha a tawp thei a, sorkarin a zo thei a, sorkarin scheme dangin a thlak thei bawk a ni. Chuvangin central sorkar atanga pawisa kan hman hi keimahni state own resources kan fund atanga kan hman laiin kan fimkhur zawk tur a ni a, entir nan central sorkarin KM 10 kawng lei nan vaibelchhe maw nuaih nuaihza Nuaihza, KM 10 KM 10 lei nan Nuaihza rawn sanction ta se la. Nuaihza kha KM 10 lei nan kan hmang mai ni lovin chu chu state dang pawn an ti thei Christian lo state pawn. Keini Christian state te phei chuan KM 10 lei nana pawisa an sanction khan KM 12 te 13 te lei tum vel tur a ni ka ti a ni. Chuvangin chuan kan pawisa Ni lova central pawisa sponsor scheme atanga rawn kal a nih chuan kan ram leh hnam tan a ni tih kha hre leh zual ila vai pawisa a lawm tih avanga hei tunah pawh kan buaipui tam tak chu compensation a ni a. Central atanga compensation rawn kal tura kha sorkar in a rawn pek tura kha kan sorkar officer te ram hruaitu te leh local level a V_C te leh mipui pawh hian a central pawisa mai mai lawm ei ei ila an tia tunah te pawh V_C in kawng kal national highway kal tlang tura tu ram mah ni lo sorkar ram a lo ni si a tam takah chuan chu chu sorkar state sorkar emaw khan V_C emaw khan compensation a hmuh ve theih dawn loh avangin V_C te khan thiam takin back date ti tiin thlai ram sorkar ram V_C ram tura kha mimal hmingin an pe ta chu chu compensation an la chumi compensation lak pawh chu hming phuah chawp te lo nih hlawm avang te leh awm pawh lo ni sela an ram neitu tak tak a ni lo ang a an ei hu leh thin ta a ni. Chuan central pawisa hi compensation pekna tur lo hmun a nih chuan compensation demand lo ngam tel ka ti a nih chu. Central pawisa a nih avanga eng ti zawng pawh kawi sur te pawisa lo hmuh tum ang kha a Christian lo. Chuvangin Mizo Mizo te hian missionary khi intir eng ang pawh a ni la central a high eng nge ni high high powers corridor an tih parliament ah te secretariat angah khu chuan Mizoram mi ni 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 tan chuan kan ram hruaitute C_M emaw minister emaw officer emaw te tan chuan Pathian thu hrilh har hle dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvangin kan pawisa an pawisa rawn kal a kha hman thiam hman dik a nia, an beisei ai tha tih kha tha ka ti a. Chuvangin Central Sponsor Scheme ina an tih hi a tak takah chuan Mizoram pawisa a nih loh avangin ih justify deuhin duhsak deuhin ti sela sorkar pawh hian buaipui sela a tul dan chuan central ah te pawh thawn sak sela tih ka duh a a pawisa ber hi a awm a ngai thin a state sorkar hnuaia ih nge ni hlawh la ai chuan central sponsor scheme a mite hi nihna tak chu mawi hnai tak over si lovin an facilities kan siam sak thei zawk ning ka hria kei chu chuvangin C_C_S hnuai thawk te kha kan support a amaherawhchu pawimawh ber zawk erawh chu kan hnathawhna kan. Tih nge ni kan taimak a kan dik a ngai a nih loh chuan CCS hnuai thawk te ni thum chung sorkar lungawi lohna lan tir dawn tih hi ka sawi ang khan hetia kan ngaih ang hian CCS hnuai thawk te khan entir kan lo ngai sorkar hnathawk lo mai thei a mahse Mizorama za sumkuah deuh thaw Mizoram chhunga hemi sorkar hmalakna kan tih hi CCS hnuai a ni chuvangin an tel lo tih kha an sawi duh a ni maw tin helaiah hian Aizawla Bru zirlai ten Vawisu an hmang. Hei hi Bihu, Bihu tih na ang ve deuh tho niin ka hria. Bihu bawr velah hianin Vawisu an lo hmang ve a. Bru hi ka sawi duh chu Chakma ho nen hianin a inang chiah lo va, Bru Mizoram Bru te hi a tam ber chu Tripura leh Mizoramah Tripura ep Bangladesh epah khuan an awm a. Bru ho hi an Kristian ve nasa a, chuvangin Mizo tawng pawh an thiam phian a, bul thenkhat phei chu party then then te phei chuan hmang tak tak te an ni tih kha te pu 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 kan chief minister Pu Lalduhawma lo va chief guest leh a tha a, mahse tung zingah pawh pa pakhat in min rawn phone a kan sawi dun a, kan chief minister hi ka duh aiin a hman lutuk. Chief guest tih vel angah hian a kal hnem mah mah, heng hi chu official level a kal awm tawk tam tak a awm a, entir nan Ih tuna bru bru bawisu an hmangah hian C_M kha hman a kal a ni ve mai a tha tha tho a amaherawhchu chu hemi bawisu ho bru ho ka ngai pawimawh lo ni lovin an festival ka ngai pawimawh lo ni lovin hemi a zirlai ho te zinga lo va C_M a darkar hnih darkar thum lo va hman ai chuan ram leh hnam tana ngaihtuahna Nia, mithiam zawk ten an lo committee kha hlawk zawk dawn ka ring a. Amaherawhchu chutiangah hi chuanin Tribal Affairs Minister emaw Commissioner Secretary Tribal Affairs tih vel te lo va kal chhel a tawk viau in ka hria ang. Engpawh ni sela ih a hman a ni ve mai a, a ngaihpawimawh zawng a ni ve a, a tha tho va, sual miah lo va. Tin, kan sawi zawk duh chu Bru kan tih te Mizo ni chiah lo kan ngaih, Zo hnahthlak ni lo ho, Mizoram a awm nghet ho, Bru te, Chakma te, Gurkhali te, Vai hrim hrim kan tih ang chi te, Murmu kan tih ang chi te ho te pawh hi Mizoram a khua leh tui domicile of Mizoram an nih tawh chuan Mizo taka kan cheng ngai a, Mizoram leh hnam tana an theihna an hman theihna turin inti Mizo kan zirtir a ngai. A nih loh chuan a hel emaw ih Mizoram hmangaih tak tak lo a kan awm tir chuan tuna raltlan kan sawi ang bawk hianin ih eng lo thei a nihna takah chuan kan zo hnahthlak raltlan te ah hian Gurkhali ho kan tih te Chakma Bru te pawh nen chu Mizoram lo chu lu hmanna tur an nei lo a chuan ni te hi kan hui khawm thiam ngai a kei chuanin ih ka sawi fo tawh a Mizo by descent kan thlahtute zawk hnahthlak niin Kan Mizo chho ni lo nang chi kha Mizo one ka tia, Mizo two chu Mizo zo hnahthlak ni si lo. Mizoram awm nghet ve ho te kha Mizo two ni tir a la, Mizoram Bru, Mizoram Gurkhali maw Mizoram Chakma ni mai sela tih kha kan sawi duh maw. Chu chu nachina kan sawi khan kan keu leng a, helai pakhat chiah ka kum ka com ka comment duh a, Mizo mipui chunga ka lawm a tih a Apuia, Apuia interview ka hmu a hman deuh hlek khan Changkang ka te lehkha zir a tui bawk a, lehkha thiam hi kan chhena chhan chu leh pet goal turin lehkha thiam ngai lo in tin mai thei. Mahse ih kan players ho te hi kum 30 an tlin chuan an retire a ngai ti tih ber. Chuvangin investment thiam tak an nih loh phei chuan ih an nakin an upat hnu thleng a, an tu leh fate thleng a an enjoy tur kha an nei lo thin a. Tin, lehkha an lo thiam chuan ih commentator ah te leh tangkai takin an awm chho thin a ni tih ka sawi duh a. Eng pawh ti dawn ila, vawk pawh vul dawn ila, kuari pawh nei dawn ila, huan pawh nei dawn ila, sawhthing pawh ling dawn ila, pawl san lehkha thiam hi a pawi lo hrim hrim a, a tha hrim hrim a. Hman deuh lek khanin engineer pakhat Bangalore vela zir ve thin nen kan inhmu a, Bangalore a an awm lai chuan ka tlawh thin chuan ka sawi thin a, kan engineer te hian Mizoram ah tho tum ngawt bik lo ula, nge ni Indian Engineering Service I_A_S te pawh hi bei ve ula ka ti a, ani phei chu a fel em em a. Mahni ka inhmu a, eng i tih tak ka ti a, i sawi ang khanin IAS kha kan bei ve mahse lo har lutuk a chu a engmah hmun lovin M tech te pawh ka ti chho a mahse engmah hmun lovin ka awm ta tunah chuanin farm ka siam a tih eng farm nge siam ka ti a ran chi hrang hrang vawk ar tih vel ka vul a ka hriat nakinah rawn min rawn tlawh ve rawh aw changkang teh min engmah Pai awm lo waste waste nge ni kan nei lo hrim hrim tih a ni. Ka rilru chuan tiamah pawh ka hrilh mai a, aw va tha dawn ve, Mtech valin vawki vula ari vul te nih phei chuanin changkang hleh dawn nih chu va tha ve awk ka ti a. Chuvangin sorkar hna kan thawk seng thawh tur kan nei daih dawn lo va, chumi Mai bakah chuan sorkar hnathawh loh pawn kut hnathawh nan ti mai la hei eng nge ni self employed nan pawn matric pass loh tan ai chuan B tech tih te M_B_B_S tih te M_A tih te ang chi B_A te pawh nen chuan graduate hrim hrim kha a tha ngawih ngawih tih ka sawi duh a vawiin a zirlai ten sorkar hnathawk lova sawi fo thin a sorkar hna kan thawh chak na chhan chu pension awm tih vel te kha nia medical reimbursement tih te kha kha tunah universal health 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 care scheme a rawn chhuak tawh a tah khan sorkar hnathawh ngai lovin kha khan health care scheme tha deuh kan nei tawh a tin pension kan tih kha a awm tawh chuang lo va chuvangin thalai te hian sorkar hnathawh hi chak lutuk duh suh u tak takah phei chuan sorkar hnathawh chuan tlem a hausak ve deuh inbun ve deuh motor tha ve deuh kan nei duh chuan sorkar hnathawk atangin a kawng a kaw vak lo eng anga lal pawh ni se in la sak len viau a motor a nei that hlawm viau chuan amah khan dik lo awm a ni mai. Pu Kelian a sawi thin ang deuhin hmeichhia rai chuan mipa mutpui lai va hmuh kher ngai lo a mutpui ni mai tih kha hriat tur. Chuan kan sorkar hnathawk te an hausak viau chuan tunah pawh drugs maw nge ni Hawngzeli Sawmli kan buaipui chho a mi tam takin an rawn sawi hi dik em em a Hawngzeli Sawmli ringawt drugs ringawt ni lo pawh hian pu hriat ei ru ho hi ve ve tawh teh ngawt ei ru in Mizoram hi buaithlak na ber chu income tax kan pe lo a income tax chu pe sela income tax ah khan annual return file ziah ngai a khami annual return a an file loh an ziah lan loh zawng immovable property emaw movable property an ziah lan loh zawng kha a nihna awm chuan hei tu ta nge khawi teng nge i nih nge kan ti thei mai dawn a kan man sak thei mai dawn a a source a kha an sawi theih loh chuan sorkar ta a ni mai. Mahse income tax kan pek ve loh avangin a awlsam lo a, immovable property return an ti leh a sorkar hianin an strict thar tawh a, tunhma Mizorama kan thawh ve lai te kha chuan kum 30 thawk tawh officer group A pawh ni tawh, kum 30 group A officer ni tawh pawh khan immovable property khan nil kan ti mai thin a, anmahni in lian pui pui te sain motor tha pui pui te nei mahsela Khami ziakah kha chuan engmah nei lo ang khan ka insawi hreh lo a ni. Kohhran upa te pawh an ni tho a ni. Chumah chung ho zingah chuan ka hre teuh a, Maurawh chu tunah chuan immovable property hian strict thar ve tawh an ti a. Kan duh tak tak chuan sorkar hian income tax pe rih lo mai la, immovable property a an rawn declare bakah kha an nei em nei lo ang tih hi kan check thei, ACB pawn an check thei. Sual kan la do na vak lo a ni ber mai. Sual sual kha kan ti ve duh chiah lo a nih pawn thil sual tia hausa te kha kan la kawm. Peih viau a kan la tlawn a an mahni atangin nge ni duhsakna tips kan la beisei thin avang ania thawkhat lai corruption ka do ve tak tak lai ti mai la Pu Hawla khan bei chho va corruption khan do ve tak tak kha vekhat chu ka pa khanin ka pa hnenah khan ka pa kan thiante inah chaw ka ei lawk dawn a zanin chu ka ti khawi nge i dawn mama a ti a kan thianpa chu S_E nia chu mi tinah chuan ka ei dawn a ka ti a engawi teh thu teh tih ka thu a. Hei corruption hi i haw viau maw ka tia corrupt deuh deuh officer awm ngaih ho hian chu en la sawm fo mai che i do na tawk lo a ni tih a ni chu chu ka nui ringawt a dik ve viau a an ei ruk an ei ruk atanga an nei pawh ni sela kan ei hreh chuang lo a ei tu ber ei ru tu ber kan nih loh chuan kan ti a chuvangin ka pa sawi dan takah sual hrim hrim hi chu a awm mai mai pawh engmah ti lo pawh hi thil khata lo thu muhil mai mai pawh hi khawlh sek sek tur a ti a ni khawlh sek sek kan ngam a ngai aw chuan. Hetah editorial ah kan lut leng a, Aizawl a kham te ngaihven a tul tih lai tak hi mahni khan ih Ngaizel pheiah hian lung lung a tla a ni. Chumi lung tla chuan mi pakhat a hliam a, pakhat scooty a delh hlum a ni. Ngaizel kham leh hmun dang dang a kham ho hi kan sawi duh chu Kan lung kan lung tlangpui sedimentary rock formation a nia heti a indelh bet ta maw layers upon layers sediments maw eng nge ni lei lung nawi indelh khawm a strata lung lo siam kha a ni hmar chu ngaizel kham a lung hi buaithlak ve deuh na awm a chang em em mai si mahse inhlawm khawm tha lo cohesion property nei lo a ni thung ta a ni. An silicious maw geology tawng chuan silica content a tam a ni. An tle serah an chang em em a, marawh chu an inhlawm khawm tha lo a. Chuan Ngaizel kham a buaithlak em em lai chu lung chhah pui pui lian pui pui anga lang kha ruah lo surin khalai khan tui a lut a chuan an chhuah loh phei chuan ni a lo sat khan ih a expand leh ta a ni tui kha expand leh ta a chuan lung kara tui lut a kha expansion contraction zan lamah a phai leh a ni chhun ni sa expert excuse me expand leh a khami avang khan an lei kha a hma tun kar kar hmasa khil lo kha tunah chuan lo khil leh thei ta a ni chuan Ngaizel lung ho hi buaithlak em em a chu anmahni awm mai mai khi awm tul emaw hlawm hluk hluk emaw kan ngaih lai hianin an chiang kuang lo ru a ni an tla mai tla mai thei reng ang a ngaih deuh vek an nia chuan kan hriat tur chu Ngaizel lung hi chang deuh pawh hi lianpui hlawm lianpui a rawn hi rawn tla hi. Vawini tla hi kar leh vel emaw leh pek velah chuan rawn en ula lo nawi leh vek hman tawh a ni. Chu chu a nia Ngaizel kham bik a, hmun dang dang chu thu dang ni ta se la. A tlangpui thuin kham a hlawmna chhan chu simple zawngin sawi ila, lei kan tih leilung re re hian repose, angle of repose an ti a, anmahni anmahni a awm ngheh dan, inremkhawm ngheh dan a awm ta a ni. Hemi a angle of repose an tih chu hetia Buh buh hi chhung ta ila maw buhfai hi chhung ta ila tin bag atang hianin tin ti thla pawp ila anmahni khan shape an nei ve nghal ta a ni anmahni nghet tawk tura shape kha an insiam rem ve mai a chu chu hetia a awna kha angle of repose a nia angle of repose a kha 60 degree 90 degree chu ding at a 60 degree vel tala a awm loh chuan a bang a khang nghet thin lo a ni. Chuvangin kan kawng laiah hian hemi a step anga kan siam a nih loh pawhin 60 degree vel tala lei bang ko bang hi a awm loh chuan 60 aia a din emaw a san emaw thenah phei chuan kan va ker vel a chuan a chung hi tin a lo inkhuah chhuak tawh thin a nia. Chuvangin awm mai mai kha tlak an tum thin a, lenhing ram kan nia, kan hriat tham lovin tian mihring hriat tham lovin lo nghing ve thin a ni. Chutah pawh chuan nghet deuh kan ngei khan nghet lo ta thin a ni. Chuvangin tih dan tha ber nia lang a chu kan mithiam ten kan Aizawl khawpui chhunga ko pang kha en dik vek sela. Chu chu a thenah chuan rock bolting an tia lung kha zuk zuk chhu a chuan hei thing kilh bet ang hian lungah khan an zuk kilh bet a hetah lung pawn lang tla mai thei phek lung pher tla mai thei tura kha tlal tlak loh nan khami lung pher a kep fit sawm vela thuk ni ta sela drilling in an ver anga tah chuan perek ang an zuk kheng a wedge type an tia a chhungah hianin thir a awm nghal a thirah khan tian a zuk kal a. Khatah khan a lut thuk a, an kan vuak ngheh pawh lah ten a kak ta a ni. Khatia a kak khan lung changah khan a zuk in ih nge phan ta chu chuan a kilh bet ta ngai zel erawh hi chu phur awmna em em chhan chu sawi ang khan a lunga kha hetah a chhung leh lamah pawh khan lung kha sakhat chuang lo a ni. Chuvangin khatia wedge type emaw rock bolting a tih ai chuan net leh rock bolting tangkawp in emaw hetia a natural slope kan tih angle of repose kan tih kha maw kha kha improve deuh hlek a ngai niin a lang a ni. Chuvangin Aizawl kham te ngaihven a tul tih hi dik thlawt dawn ti se ka sawi leh lawk ang. I tum tak chu mitchhe meuhin han han tin la thil dang chu a phe ruai mai ang a tih hi ka tawng hman fo duhthang huam kan sawi kha a ni. Kan thil duhah khan kan chiang lo va, kan thil duh kan dream kan goal kan panna lamah khan eng emawni kan hawi kual vel nasa lutuk a, chu chuan min ti chau a, kan tum ram kan thleng ta lo a ni. Kan tum ram thleng tur chuan ka sawi fo thin a kei pawn ka pa pawn hian ka pa pawn a sawi ve thin a, ih mark zirlai nih chuan mark ti pung lo zawng ang chi a inhman duh loh tur lehkha zirlai intih lar loh tur te ti thin a ni. Lehkha zirlaia hemi event kan tih hman lawkah pawh kan hmasa hmasa lawk pawh khan M_Z_U ah nge ni runway show tih te virthli nei kha. A tha lutuk entertainment kan mamawh mihring chuan weekend te pawh kan mamawh ve amaherawh chu khang a buai ho ho ah khan tha tak gold medalist emaw distinction 70 80 percent above G_P_A nei tha vak khan an awm lo maithei a avang chu khami kha an va kal tawp a an va perform a ni lo a virthli a performance changkang tak nei tur chuan a kum a kum emaw a ni lo berah thil hi thlangai vel an prepare lawk a ngai ve thin a ni. Chuan khang ho kha exam lama an zawh a ni lo va, maw tunge kha vainu te rawn chhuak te kha enge chanchin tih kha M_Z_U khawi paper ah mah an zawh dawn lo va, marawh chu kha nu kha kan lo tuipui em em a kan lo tih si chuan a mark lampang khan a suffer ve thei a ni. Chuvangin lehkha zir mi kan nih chuan kan tumah chiang ila khami kan lehkha zir min pui thei a, a mark tipung zawnga hma kan la lo a nih chuan thil dang kha ok kan ti ang a, a ti awm tawk an awm alawm lo ti rawh se kan ti ngam tur a ni ka ti a ni. Chuvangin kan duh chu kan duh thang huam huam ang a, kan duh thang tak tak kan duh tak tak chuan engmah min dal tu awm tak tak thei lo. Mizo tlangval, Mizo thalai Aizawl Serchhip Lawngtlai Siaha nula tlangval kha London London te nge ni Bombay te Bangalore te nula tlangval aiin an hniam tur a ni tih a awm lo. Sumdawn eizawnna kawngah kan duh a kan tih tak tak chuan we are comparable maw competitive we are having a good competitive with all others maw mi zawng zawng ten an ti a duh chuan ih mizo thalai te hi chief executive officer of a company an ni dawn lo a ni tur a ni lo tih dan a awm lo tih kha hriat kar tur chuvangin positive deuhin progressive deuhin passionate deuhin kan ti angai aw chu chu. Mit kan siai vang vang a thil dang kan hmuh phe vek chuan kan kal duhna kan hmuhna kha a chiang a ni tih kha pawimawh a ni. Chuan hei ruihhlo do kan la ti tak tak lo em ni tih leh Mizo tlangval in tih te kha tih hi ka sawi khawp chin ang a. Hei hmanlai hian hmanlai deuh ti mai la Mizoram a kawm lo lai a nia drugs ti ho te an inzuar te maw inchiu ho te kha Mizo tlangval MTV tih te khanin dan ni miah lovin an sawi sa thin a ni. Sawi sa a then phei chu nunna hial pawh an laksak a. Tunah hian kan sawi kai duh chu enga tinge tuirial a airfield a David a thian dun tihna khan kan involve ve keimah hi ka involve ve ka tih chuan David a te kha ka hriat zawng pawh a ni lo a vawtu te pawh ka hre pawh a ni chuang lo. Amaherawhchu mi sawm chuangin David a te thian dun kha ih pastor pawisa a bo leh bo loh an ru ngei ni tih an rin avangin inpuan tir tumin an vaw ta ngheng ngheng mai. Chuan David-a chuan a tlin ta lo va, duhsak erawh chu van nei a la dam chhuak ta. Kha kha a vuak kha eng nge ni VDP an ni emaw Joint Action Committee an nih pawn a vuak kha an tih tur a ni lo va, law and order pui erawh kha chu kan tih tur a ni NGO tam tak hian. Uaim e kan tih te pawh a ni tho a. Khatih laia Mizo tlangval intih te ho ang hi tunah hianin mi tam tak chuan a ngai leh tawh a ni an ti a ni. A dik reng. Tin, tun hnai khan kan sawi duh lai taka chu tuna Henry-a Khuangzeli Sawmli case ah hian Kulikawn te an che a, Chanmari te an che a, in luah an phal lo a, veng atang lo inchhuai chho ru an ti a. Engati nge an awmna veng ber Dinthar veng hi tiin social media kan zim tawt a ni ber a, Dinthar ho kha. Chuan an han ti che ve tak tak a, ah UMA ho te kha chuanin an dawr ve reng tho tak nachungin UMA te chu pawl changkang ve deuh a ngaih nia, an hotute pawh ri but but lo tur a ngaih ni. Chuvangin dan ang deuhin an kal ve a, amaherawhchu an dan anga an tih membership fee an pe let tih te nge ni. Ih ensan tih ang vel chhoh kha ih thalai tam zawk khanin tam tak ho ti maw tam zawk leh zawk loh chu ka hre lo a, a thawmah kha chuan tam zawk hmel a, thalai ho khanin an duh tawk lo a ni, chuvang khang ho khan an zin tawt nawn leh a ni. Ka sawi thin a, tunlai khawvelah chuan dan leh tun kan tih rule of law dan hmanga kal kha a pawimawh em em a ni. Tha kan tih hi Tha kan tih te, tih tur kan tih te hi dan ang nen, dan nen a inkal chuan a tha lo a ni tawp mai ni. Chuvangin dan chhungah khan kal dan a awm em tih ngaihtuah ngai ta. Ka sawi fo thin a, zpm unaute ka kap lawk duh a, ruling party zpm party a tam berin an tawngkam che em em, a dik lo leh tha ka tih loh chu hna chu a that phawt chuan an ti ni. Hna hna tha kan tih reh reh chu scientific deuh, technical deuh a, legal deuh kan sawi chuan Mithiam hovin an hnathawh dan tur, in an sak dan tur, kawng an laih dan tura kha approve plan and estimate an siam anga an thawh chuan hna tha tihna a ni. Zpm worker ho te, zpm thalai te emaw ruling party tu pawh Congress mla pawh an ruling laiin an ina an en a, a mam pur ang ringawt kha hna tha a ni lo. Hna tha kan tih chu approve plan and estimate anga thawh chauh a ni. Chutianga thawh chuan a tha. An estimate leh an plan velah kha a design ah faulty a awm a, lo dik lo a, lo nuai nih pawn ih a sawisel thei lo. A plan and plan and estimate ah kha an improve leh ngai, an tih changkan leh ngai ta a ni. Chuvangin Sawrkhar hmalakna reng reng hi budget ah a in hrui khawm vek a, budget hnuaiah scheme a awm a, project hrang hrang a awm a, chumi ti tur chuan plan and estimate siam a ngai mithiam kan nei department tinah scientist, engineers, doctors kan nei a ni. Maw? Khang ho khana sawrkhar hnathawh hnathawh tur kha an lo design ang thlap a, a kal chuan hna tha a ni. Chuvangin tunah pawh hian ka tia Dinthar thalai ho te khan maw? Dinthar thalai ho te khanin an duh tawk lo a ni. An han ngaihtuah khan YMA hmalak khan nep an ti a ni. Hnawhchhuah chu na lo teih teih tak tak a ka sawi fo thin a, ih hnawhchhuah hi eng nge ni ih NGO atanga hnawhchhuah hi NGO hian kan an NGO chu non government non governmental organization maw non profit organization a nia voluntary a ni ta a ni a membership a kha kan nih duh loh chuan min nih luih tir thei lo a member atanga min paih thlak chuan YMA chhiatni thatni ah kan ngaihven lo ang che u YMA dan hnuaiin awm lo in duh duhin awm thei tihna a ni a na miah lo mi hausa mi hrisel leh mi awm thei pangngai tan chuan Mizoram ah hian a nat dan awm zawk erawh chu kan kan society hi a close lutuk a kan in hnaih tel tel lutuk a chuvang zawk chuan yma emaw kohhran emaw en dawn ni hi kan zo lo kan ngam lo a ni mai zawk a vairamah te phei chuan ih yma ang chi engpawh ni se R S S kan ti emaw tupawh engpawh lawm ta se la maw khang ho ina en dawn kha engah mah an ngai lo chuvangin yma atangin en dawn kha tuna kan drugs smuggler lian lutuk ho ang tan hi chuan a ho lutuk a ni. Chu chu thalai tam zawk khan a tawk lo kan tia avang chu drugs bik taka hi chu kan sawi kai lawk duh chu zu te nen a inang chiah lo va avang na chhan chu addictive lutuk a ni ta ni heroin number four kan tih ang chi te phei chu ih nunna khami kha an ngai ngawih ngawih a thil dang an ngaihtuah thei lo a an khawvel zawng zawng a kha in terms of drugs in terms of heroin a ni tawh thin avang ni ta ni. Chuvangin drugs lo tawlh tu te, zuar tu te, vawr tu te kha an huat thla lo em em mai a ni. Chuvangin an huah pawh dik ka ti. Amaherawh chu thil pakhat ka rawn sawi duh chu khatia an han ti chho a, an han ti chho a, a boruak a hawt chho a, Dinthar thalai ho engpual nge pawh kan hre lo a, drugs haw ho thalai ho an ni mai a. Khang ho khan an compound chhungah te lut a, an motor te an va tihchhiat sak a, an hal sak niin a lang a. Khatia trespassing kan tih Mi ina an phalna nei lo emaw, anmahni hrilh lawk lo a, va luh kha sual a ni ve leh tho mai ni. Sual kha sual bawkin a thungrul chuanin rule of law awm lo tihna a ni. Chuvangin tun anga an kal kha, tun ang kan kal kha chuan ih drugs duh ni lovin Henry-a khawngaih ho group an awm anga, gang an awm anga, Henry-a khawngaih lem lo gang an awm a, gang leh gang ka inbeih dawn tihna a ni. Mexico, Philippines kan tih ho ang velin kan che dawn tihna a ni. Chuvangin dan hi min a zah ngai ta. Chu chu engtin nge ning tih hi ka ngaihtuah ta a ni. Mahni pum ka rawn ziak tawh a, Chikaw hmar ka rawn sawi lawk lawk ang a. Chikaw hmar kha min ka ngei emaw an ti a, ngei lo. Chikaw hmar ina a sawi te leh midang tam takin an sawi ka rawn khen let zawk a chu Mizo thalaite zingah hian upa tawh lam, kum sawmnga pel tawh lampang kha tangkai lo, useless, riau a chhuah hi kan ching a ni. A tak takah chuan Hnam changkang hi chuan an nu leh pa te pi leh pu te an zah thiam. Keini chung kan kawk bawi bawi nangmah ni tih chhiat a ni. Eng nge in lo tih? Kan ram leh hnam ti chhe tu in ni tiin kan class ti tih deuh der. Naupang lampang thalai ho kha fel tha ah kan inchhuah tlat mai. A ni lo nasa sualna kawng zawh tur hian ka tih chu in training vak a ngai lo. Sual a pai khawlohna din kan ni a, kan che reng reng kan naupan lai atang kan nausen lai atanga kan han naupan chhoh reng reng hian sual kawng hi kan awn nghal vek ringawt mai a ni. Chuvangin tunah pawh tak takah Henry-a kha kum sawmnga pawh tling hlei nem, kum sawmli pawh tling a mi maw khalai tha lai kan tih bawr ami tho kha a ni. Tak takah chuan kan politician te hi tawp viauin kan ngai a, nih leh M_Z_P inthlan te hi a tawp em? A felfai em? An fair em? True, M_Z_P M_S_U inthlan tawp zia te pawh kan hre vek tho lo.